Siaha kan kal kan haw dawn a Lawngtlai rai ram an tih thin chu kan pel dawn ta a kan bialtu pastor in thla la a hei te hi hei mangtha le ko nei lo an ti a tichuan thla an la a thian ten an lak pui a a nuam khawp mai Siaha ah hlim takin hun kan hmang a kan haw leh dawn tawh a ni. Aw kan siha kal kan haw kan haw mek a ta tuna pasawt a lawmpuia sunglass a theihnghilh hlauh mai hei sunglass pawi hle mai kan haw mek a ni. Kawng a nuam hle mai a nuam hle mai hei ni autonomous an nih vang hian lai ram an inti deuh a chuvang chuanin a kan la Mizoram lo deuh ta a nih kha mahse an tual leng tawng tawng zawng zawng chu Mizo vek tho a nia. Mizoram leh thar zia ngai dawn mai kawng pawh tha dup dup hle mai ahh helai ram chu hei chhumala zing ahh chhumala zing nasa hle a ni hei eee hei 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 chhumala zing nasa heng lai ram chu boruak a thiang hle mai khawthlang zawl nuam ruam kan hmun ruam te ngaihtuah chuan inthlau vet vet. Tak a ni thla vet vet tak a ni mai Zobawk khua kan thleng a eng rawh kawng a chhe lawk dawn kan pawh Zobawk chhung kawng hi chhe deuh tlat mai a ahh Zobawk hi Hnahthial road ah a awm a veng chhung kawng a chhia a veng chhung tih loh khawlai chu tha deuh zel a. Tha dawn chiah a ni tunah hian an in pawh in pawh ziah hmel khawp mai ka lo zawk bawk chu hei laiin Hrangchal kawn atanga pehna khawm hmasa ber a khaw pawh a nuam khawp mai zawk bawk hi hei i englo na maw hei zawk bawk pastor quarters. Kan rawn muang lo mai ang, zawl nuam tlang kan tum sia. Aw, awle. Kan Hei a khua hi tha ve hle mai a zawk bawk hi ahh atm bur te awm a khaw lian ve tak chu ni lai khi eng biakin nge aniang le aw khi khi biakin lian deuh mai lo ding luah mai a lai in chu an sa nalh hle mai a hei a architect architect an rawi nih hmel khawp mai helai kawng kual chu mawi hle mai a mawi khawp mai thlep thawk mai a tih ang hi ah Mizoram kawng pawh tha ve zel ta kal pawh zin vei vah pawh nuam ve ta hle mai vawiin ah chuan hei fai tur khut a khu kan hma khu kawng cham dup bawk a hei pawh inthlep thawk mai hei tunlai kawng hi chu a mawi a ni e kawng a lo tha a kawng a lo nuam a fimkhur erawh chu ngai khawp mai tunang laiah chuan lirthei kal te. Kan vei lamah sawn kan let leh thawk dawn saw lawm rah leh lamah sawn nuam tak tak hle mai leite kan thleng a leite hi leite aw leite leite ka ti lo ni nuam khawp mai. Hnathial hnathial kawn helai hnathial ah chuan a kawn deuh lai ni mai ang te Pangzawl khua kan lut a Pangzawl khua hi chu kan hre fur in ka ring a ka u liana Pangzawl i thlen chuan sen naupang min rawn biak ang che tih kha hei Sanghnih leh sawm leh paruk a ni aw ka kal a ka thianpa tupui nei hian kawng a la tha lo hle mai a. Se tunah chuan kawng a lo nuam ta khawp mai a hei black top a national highway lo pal tlang zut tawh mai a nuam tawh khawp mai Pangzawl a kawn lai a ni a khiti khi Mizoram Rural Bank Bank Pangzawl kawn lai ni a lai kha hei Pangzawl hi khaw dung a thui a kawng kamah deuh zai zai hian awm ve tho va ti hian hei deuh zai zai a ni a nuam khawp a lunglen thlak hle mai kum kua vel zet ka kal tawh lo va Pangzawlah hian hei chen kan kal loh hnuah vawiin a remchang a hei kan rawn kal leh a lunglen thlak hle mai a hei vawiin nia kan motor kal tu hi pastor a ni a bialte pastor pastor duhsak a. Unapa sawt a awm a hetah hian a palawmpui a awm bawk a kawng hi nuam dap dap ta khawp mai tihian ka la phei char char ang a ka thianpa te in ka la pah duh a an in tak hi ka lo la hreng em aw ka lo la rei tawh a mahse serchhip km sawmli zet a la awm a ahh hei Pangzawl khua a nuam duai duai hle mai. Pangzawl kan lo thleng tawh Remruata te khua kha ka rawn pel chiah a ni lah te kan lut tawh a. A nuam duai duai khawp mai ta kawng hi lo nuam hle mai a heng lai kawng rit phak bak hian a lo nuam tawh a nih hi. Thil tlang kan rawn pel a hei Pangzawl kan lut leh chiah thil tlang kha Remruata te khua kha a nia maw Remruata kha an inah te pawh kan lut a kha bike ka lo hman sak ziah a a ka tih ka lo chhuahpui ziah thin kha Mission Vengah bialnu nei a mi rawn lam pah thin ka tih kha hre khawp khawp. Pangzawl he Pangzawl hi sawi ang hian khaw dung zai zai an awm a ti hian an lang lo a Michael SK te in kan tlawh hman dawn loh chu pawi hle mai vawiin chu Michael SK ah hun ka nei dawn si lo Serchhip ah kan kal dawn sia khawlai kan in tak pawh ka hre tawh lo ve a Michael SK te in hi aw. Nuam dup dup hle mai khua chu hei chu aw ka hria tlai lawkah sawn awm tawh Michael SK te chu Pangzawl khua pawh hman lo sawn in leh lo a lo tha tawh hle mai in leh lo a lo zia ta hle mai hei hi ni mai tih ka chiang tawh lo Michael SK te hi. Ale ale Serchhip tih aw Serchhip pawh KM 34 a awm a hla tawh bawk lo. Lung lo thlak vung vung hle mai heng lai ram hmun kal a kan han chuan ve kha a ni a ka u lian a Pangzawl i thlen chuan sen naupang mi han biak ang che tihna khua kha a ni hi hei Pangzawl khua aw. Helai hi UPC biakin a in that ruah ruah hle mai UPC biakin pawn nei nuam nei hi hei Michael SK te in chu saw a Michael SK te in aw ka lo mang nghet keimah thiam lo ni Michael SK a hman pawi tak em aw ka lak theih ka lo theihnghilh palh a ni. Ropui khaw kan lut a ahh heng lai khua reng reng hi ka rin loh leh beisei loh khawthlang lam ang lo deuhin in leh lo an nei tha a ahh kawng a lo tha ta em bawk a khua a chawi kher mai a tih hei in tha deuh deuh an lo nei deuh zel mai a nuam khawp mai helam pang khawtlang dung hi kawng a nuam si a ahh. Engkimah hian a nuam a ni mai keitum kan lut a hei keitum khua a ni a hei a in leh lo kawng hi nuam em em vek mai a nih hi. Keitum hi a nuam khawp mai dawn a khua chu lian vak lo maithei a awm danah hian mahse. Sapa khan min lo awm a. Kei tum khua a ni e. I hriat zawng ka ni e. I ka zan te zingah heti ang aw hu han zawng ta. Mizoram dung leh vang kan fang a tun tum kan zin chat chu a nuam hle mai. Fan ngai loh ram han fan te hian. Hello. Thil thar kan hmu a, a ropui danglam bik a kan tan a tha bik mai mai bawk a ni. He hei biakin eng biakin tu nge kan hre lo a, Kristian te hi nih leh biakin mawi tak tak an awm hi chu a van ropui tak em aw a nun hi an ti hlim bik ngawih ngawih mai a ni. Kei tum khua in leh lo pawh an nei that hlawm hi maw le lai tak chuan in khawp mai a kawng hi tha em em vek mai a kawng hi chu khawthlang kawng nen hian a awm ngawih ngawih mai a ni an kal lai hian chhe thei a ti chiang in leh lo tak tak an lo din a a ropui tak zet a ni. Serchhip lut chhova Serchhip pawh district capital a ni bawk a leh lo pawh hei hei ni khawdai deuh a ni a lut chho mek a ni Serchhip sumo counter a ni a lai hi a kawn deuh chu mawn le a kawn laiah hian min lo phone te kan thian duh hi. Ka thiannu hian kawr min pe dawn a ka fanu kawr tur a chiang kuang meuh lo nih hi lai auto driver kha an thleng chho mek a ni hei serchhip kawn hnahthial kawn ngawt ai chuan a zia deuh aw tah khian tlan tlang anga ding lam peng hmasa berah in rawn peng dawn nia ti. Kan in atangin a kal theih tho thei tur chu Serchhip Serchhip kawl a ni hi hei Serchhip ah hian engmah ka hriat hmain naupang chhia ka nih laiin chho chho tak tak rawh chho tak deuh rawh engmah ka hriat hmain ka pa ka pa u hi soil a thawk tawh a an lo an tal ve zuai tawh a ni ai tlan tlangin. Hei ta tho nga ding lam peng a ti. Ding lam peng chu lo tam rup pui he. Chingchhip khua kan lut a Seling lamah kan kal a hei khua khua pawh a luan a rin aiin a lian daih a hei ang in lian lo pawh a tha a nuam khawp mai. Helam tlang dung phei zawng zawng hi a boruak a nuam a tin in leh lo in kawngah hian an tha hle mai a an entawn tlak a nih hi khawthlang ngawt ai chuan chhak lam tlang dung hi khawsak leh in leh lo din kawngah entawn tlak tak an niin ka hria Zoram dung leh vak a fang ve tawh chinah hian. Sulthliah kan pel a thing sul tlang nuam kan phei ve leh ta a thing sul tlang nuam kan zuah hian ceiling kan phei ang a zero point Aizawl lam kan pan dawn a ni heti kan kal reuh chuanin futui kan in ang chu tawh alo nge kha sakawr tui ai kha an futui kha alo tuirial futui aw lar ve a kan in ve ang chu le. Aizawl kan lut chho tan a vawiin chu chhum a zing chuai mai a rual te a tla a. A leng bread hian sei zawng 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 maw? Zawng phun tir vek a, hei phun tir chhuak kha a piece nen khan phun tir lo tin. Hei zema bawk dai kan lut chho chu ni mai ni maw? Chuan ni a bel chhuak a kha za sawmli pali. Zema bawk dai kan lut chho a hei a vawiin chu chhum a zing chuai mai a. Pastor pawh hi hah tawhin ka ring a ni. Siaha chu Aizawl khalh thleng pap mai a ni pawh hei hah dawn viau mai a vawiin chu fit khawp mai.